Kei hi phatsantu number one a puan ka ni a, ka vei lama mi hi Pa Enga Mizo Pa Reality YouTube neitupa kha a ni a, ani hi phatsantu number two ah Pi Pawli chuan a han puang thar ve leh a ni. Chumi chungchang boruak chu kan han khel dawn a ni a, a hawt chho viau a. Pi Pawltei khanin Phatsantu number two ah a puang che a, kha kha enge phatsantu number two ah a han puan ve leh ngawrih ngawt na chhan che kha nia i hriat dan laia kha phatsantu number two ah a puang che a, nia phatsantu ah khanin a puan theihna chhan che ni lai tur vela i hriat dan te i inpawm em tih te kan zawt che ni chu chumi pahnih chu maw. India ka mini khan a kawng ka chiat em vang khan ka motor kha a ka keng ngam lo a chuan chu a hnuai lamah khan kawrawk kawrawk a tih fo avang khan. Mizoram a thawmhnaw tlawmna hmunpui ber tih a chhal ngam Joe and Joe Shopping Centre Falkland East ah bungraw chi hrang hrang a thleng thar leh ta chur chur mai le. China leh Korean jacket sial tak tak, semi winter jacket, nipui leh fur chhan lai pawh hak theih chi te pawh A thleng thar leh ta teuh mai le. Tin naupang leh puitling thawmhnaw quality tha si, tlawm bawk siin sales an kalpui chen ta. Kal hmasa sa te va neihna hmun tur Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East, pan ve vat rawh le. Phone number, 961250 7530. Kei hi Vanlalpianga ka nia, tunlaia sawi hlawh tak mai Vanlalpianga leh Paul Hlimthanga tia kan hriat lar Pi Paul te i Tia hming thar kan pek tak chu mite buaina chungchang thu kal zel a, kei hi phatsantu number one a puan ka ni a, ka vei lama mi hi Pa Enga Mizo Pa Reality YouTube neitupa kha a ni a, ani hi phatsantu number two ah Pi Pawli chuan a han puang thar ve leh a ni. Chumi chungchang boruak chu kan han khel dawn a ni a. A hawt chho viau ang. Vua viau dawn. Viau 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 a ni mai. Viau dawn. Tichuanin kan sawi lawk ang a khami ni 14 thla khat 20 25 thaw leh ni tlai lama khulai Mizo pa cubit lung siamna hmunpui vlog tura kan kal kha a ni. Hei ka vei lama thu Pu Enga, Pa Enga leh Pu Samson ZR Hmar te hi an inphur a ni. Pu Samson-a bike, a bike kha eng hming eng nge a hming kha? Gixxer. Mixer. Gixxer. Aw, Gixxer bike kha. Hnung sang deuh chi kha. Aw, hnung sang deuh chi, hmeichhe phurhna chi bike a nih chu heti hian an rawn bawk thin a maw? Khatiang chi kha Nen khan an inphur a, kan hmaah a khulai Central Jail peng atang khuan kan hma an tlan a, keini Pu Pawltea nen kan inphur a ni tih kha ni se kan hma lawk a tlan an ni. Amaherawhchu chu an mawng phe pawh kan hmu hman lo, kei hi ka tlan muang ka tih tawh kha. Eng ahh. Pi Pawltei khanin phatsantu number two ah a puang che a, kha kha enge phatsantu number two ah a han puan ve leh ngawrih ngawt na chhan che kha nia i hriat dan laia kha phatsantu number two ah a puang che a, nia phatsantu ah khanin a puan theihna chhan che ni lai tur vela i hriat dan te i inpawm em tih te kan zawt che ni chu chumi pahnih chu maw. India ka mini khan a kawng ka chiat em vang khan ka motor kha a ka keng ngam lo a chuan chu a hnuai lamah khan kawrawk kawrawk a tih fo avang khan a kawng a chhia ka keng ngam lo a ka thianpa Samsona kha Tunah khan a bike hming te khan a sawi a, ka min phur mai teh ka an tia, a ni sa chungah khan ka chuang ve a ni. Chuanin eng emaw chen kan han tlan thlak hnu khan ka hmaah hian real life te nupa hian tlan a, chuan an hnungah khan kan tlan a, kan hruaitute chu hmun an thleng tawh a, chuan an nang ni khan hnung ber in ni maw ka tia. Puar sial a awmin ka hria. Khalai khanin An ni nangmahni kha in rawn che sual ta a, chuanin keimah kha a thiante zinga a ngam tlak ber ka ti dawn nge ni? Eng nge a zuam ber ka ti dawn nge? A ngam ber ka ti dawn nge ka sawi thiam lo. A lir thei nei lo ber mai kha. A mi rawn call vak vak mai a. A ke in two wheeler ka khalh thiam bawk si lo a. Mi motor hnuah ka thut mai bawk sia. Engtin nge aniang a rawn tia a va zia lo ve kan ti thin a. Chuanin min phurtu lah khanin Chho mai la pathum a inphur thei chuang si lo a ti bawk sia. Aw. Chuanin eng pawh a ni sela a hmun thleng thla phawt ila ro kan rel dawn nia a ti a. Aw. Ka khalh ka ka bike a ni bawk si lo, ka khalh thiam bawk si lo, khalh thiam pawh lo ni la ka ta pawh a ni bawk si lo. Chuanin A ni hruaina ang khan ka awm ta. Aw. Chuanin a ka chungah khan a rawn a vui ta chiah mai a. Aw. Chuan phatsantu number two dinhmunah chuan kan ding chu ania kha thil rawn thlen dan kha a kan fawng vuantute ak ang khan kan awm a ngai sia. Aw. Ngawi rawh han hruai rawh han ti tur khanin kan sa Kan sa chung ti mai ang maw? Aw. Ah, kan lir thei a ni bawk si lo a, power kan nei bawk si lo a, kan dinhmun a ni a. Ah, ka chhuk anga han hruai rawh han ti la kei kha khalai a ramhnuai kha ka ding ve leh ringawt dawn bawk sia ni chan ang bawk kha. Aw. A khatiang kan dinhmun a ni a, kan thleng thla phawt anga ro kan rel anga an ti a, an han hruai a tikhan a an nih kha a lo phar buai lek lek zawk mahniin Ka hria a, Mara chu amah ka sawi chhiat tur tumna lam ni lovin lo awm rawh kan ti na khan a lo awm duh lo a tikhan a lo insawn a chhakah lo an awm thul lo awm rawh rawn chhuk rawh kan tih lai khan a chhakah lo an chho leh daih a motor dangah te khan lo an chho leh a kha kha kan dinhmun a lo ui re kual vel a ni maw? Aw tikhan kan sawi dan chuan khalai ramhnuai atang khan Kawng chhe phut zual atang han rawn chhuk la, Vitan two wheeler a rawn hruai cheng a, emaw kan thian ten motor pang a rawn hruai cheng a, kan han tih khan aw le a ti a ni. Amaherawh chu kan han phone leh khan rickshaw ruak ka hmu a khitah ka chho daih a ti leh a, Vita pawh ka tlan thlawn a ni. Vita pawh khan han chho a, tlawmngai taka tlan lai khan A han hmu zo bik lo a ni. Khawi eng nge awm a tia han bo a ni. Chumi lai chuan khitah waiting shed ah khan a lo awm leh daih bawk sia. A kha kha patsan tu number one kan ti dawn. A ni ve thei tho lo maw tiraw? Vitan han lam dawn a hmu zo lo. Aw, amah zawk kha phatsantu. Aw. Number one ah paengan a puang a ni. Aw, a dik chiah. Aw, i lo inhria em pi? Lo, lawm rawh kan tihna khan lawm sela, Vita pawn a han hmu ang. Aw. Mara chu Rickshaw ka thiante ka hmu a, a tih avang khan eng emaw chen a lo an chuang chho daih a. Aw. Aw. Khitah haw tak tak si lo khan a lo awm rauh bawk sia. A lo tei kual vel mai mai. Kha vang khan. Tei rawh lai vel mai mai aniang maw? Kan buai ta ti khan haw tlang bawk si lo. Tui tui lai raps an ti ang deuh khan a awm a ni. He lamah keimahni lamah rawn kal tum bawk. Haw mai duh bawk, khawthim hlau bawk si. Ang vel khan a awm a. Khatiang vel ka hmuh dan nia kan han sawi puap puap a ni a kan thian te an nia mara chu thil thlen dan kha dawt na mai a ni lo khatiang kha a nia thian papiang te pawh ih helai khan kawng phut lutuk mai a rawn thlen khan a thlangah khan a phut zel dawn em a hre lo a a lungngaiin a kun a. A lirthei nei chhun te khan eng nge a rah zel dawn, eng nge an thlen zel dawn hre loin a helai hian cheng sang hnih sang thum pawh hlawh dawn ila a ka kalsan mai ang e a tih khan a kalsan tih kha kan han hriatpui ang a khalai an inthlah dan erawh tak kha chu a ni a palian sia lo chuang thiam lo nge engtin nge khalai kha han sawi lawk teh. Nia e Kan sawi tawh tho kha kan thu kha chu a la ding reng, hnung lam atangin a rawn khalh a ni mai. A steering aman rawn vuan chiah si loin a rawn khalh. Chuvang chuan khatiang kha chu khalh a hrehawm lutuk a nih chu maw? A jacket ha ka lian ra pui mai bawk. Pui ha. A khuh zo lo chu. Khati em em a jacket lian a ha te kha a inhre lawk sa te ni lo maw le aw ka tia hial a na maw? A chhin hlup lo che maw? Chuan a nih leh phatsantu ah i inpawm em? Phatsantu number two ah a puang che i inpawm em tih lai te kha tawi tein i inpawm nge pawm lo? Ni e, a ka inpawm ve tho a chhan chu kha ka chuanna bike kha ka ta pawh ni lo mahsela ka chhuk anga ka thianpa chu keiin ka han hruai ang. A ti mai thei dinhmunah ka ding reng tho a, amaherawh chu khami lai khan khua kha min ko tu ten sum tam tak sengin min ko a ni. Ni kha tla tep tawh a ni, thim tep tawh a ni. Khalai kan buaina kha eng nge ngaih pawimawh loh lam ni loin helai tual vela eng nge mawni kan vlog tur kha khaw thim hnu chuan a ho dawn a ni, a tlai tawh si a. Kan zavaia kan vlog theih loh pawn pahnih talin kan lo cover theih chuan a pawimawh lutuk a ni. Kan zavaia kan vlog thut thut theih loh in pawn sum tam tak seng min ko a, pahnih pathumin kan lo vlog theih pawn cover mawlh mawlh ila khala kan buaina chu a ram hnuai chhia pawh a ni lo a, kan inhruai anga chaw te kan ei ho theih chuanin a lawmawmah kan han ngai a, kha avang khan chhuk thla phawt ila. A, ni khi a tlak hmain vlog vat vat ila, helaia min kotu tena an duhthusam ang khan pahnih pathum talin cover ila, kha thil avang khan kal kan ni a, eng emaw ti tiin tikhan kan hotute leh kan driver awl ten motor in an han hruai ta tho a ni a, amaherawh chu ama khan a duh ang khan a vlog thei lo a, thim hnu te pawh an han cover chuk chuk tih te chu kan han hre tho a, khatiang kha kan dinhmun a ni, khalaiah khan Phatsantu chu ka ni tho na chungin kan boruak tawn kha kan han sawi anga amah khan hruai la thim daruk hnuah kan thleng a, min kotu ten sum tam tak sengin khalai hmun Khalai hmun cover tur khan kan za vai khan lak tlak lo kan awm kha a pawi amah zawkin a lang a ni ti mai ang. Khalai kha ramhnuai chhia pawh a ni lo a, mi an tlan a, ar a khuang chu chu tho bawk a ni. Kha vang khan an han hruai a, pahnih pahnih velin a min kotu ten viewer an lo hmu a, pahnih khat vel an lo hmuh vak loh pawh khan eng nge ni A, khalai kha a dik tur a ngai, kan han ngaihzawk vang khan kan chhuk tawp a, amaherawh chu keini kan vlog mawlh mawlh a, ni tlak hma khawian laiin camera that laiin motor kan naute awl khan an han hruai ta a ni. Kha kha phasantu chu ka ni tho mai na chungin thil dinhmun ka sawi ni chu. Awle, tikhan a sawi hmangah Pa enga sawi hmangah chuan a hmun hma pawh kha ram pilril ram palai leng a nih loh hmel ar te a khuang chuah chuah vei vak pawh an awm reng a ti ni awm khan ka han hre deuh tuna thu rawn sawi zingah khan chung chu sawi tel ni khan kan hria a tichuanin umm A tawp nan te pawh ni tawh mai ta sela, a tawp nana ka han zawh luh a tawp nan leh a dawttu atan amah kha hliam pui tuar ni awm ang khan a insawi deuh khan ka hria a, khalai an rawn thlen thlak khan engtinge a na viau awmin a lang em ama a pian hmang te a taksa khawi emaw la peng hrang hrang in lo hmuh danah khan na tuar tak na viau tak angin a lang em in hmuh dan a rawn thlen thlak khan. Umm khalai a rawn thlen thlak khan a hui khawp mai ka chungah pawh khan min be tha duh chiah lo a amaherawh chu khami ni khan ka sawi ang khan A lirthei nei lo ber mai kha min rawn contact berah khan a tang bawk si a, amaherawh chu khalai khan ka vui lo a ni, a chungah khan ka lawm zawk a ni, thian bera min rawn ngaih avang khan a lirthei neitute kha a ngen a ngen ngam lohna keimah khan mi ngen ngamna kha a chungah khan ka lawm zawk a, amaherawh chu a kutah hian nge ni helaiah hian pilh kha a awm a. Chuan a lung te ni awm tak vel leh khatiang te a thi thu lang te kha chu an awm a, helai khua vang zai bawr vel chu tih ka ring a, a na viau mai thei helai hi ka in ti palh deuh a tia, chuan a jacket hak lian pui mai kha a pawt thur mai bawk a, khatiang khan chuan chaw kan han ei ho a. A sangai nat lo ber mai kha uisa kha kan han ei leh bawk a a kha nizan khan khatiang reng reng khan hun kan han hmang a khatiang chuan hun kan hman dan a ni a a zanin hian eng nge. Awle a chiang viau mai tikhan thil thlen dan tlangpui an ni hi khulaiah A hruaitu Pu Vida pawn vawi duai lo a sawi tawh a, chuan a biak hmasak ber khatia kan chet sual hnua kan accident hnu zawh hlim hnu ti tawh mai ang. A biak phone hmanga biak hmasak ber chu Pa Enga hi a ni ta a ni tih kha ka rawn sawi thar ni sela tichuanin A sawi vek tawh a, a lo bawisawm theih lohna chhan zawng zawng pawh kha kan sawi nawn tawh lo vang a, tin amah pawh kha a lo pe tek kual ve reng reng a, khatia awlsam te inhmu tur an nih lai khan a lo tlan kual vel a nih chu maw kha kha an inhmuh har phah ta a ni, a awmna ngai khan lo awm hle hle se. Khala kha kan pawt chak lawk cheng a. Min rawn phone a, a hmun kan han thleng thla ta. Chuanin zawi te tein kawng phut chhe lai kha rawn chhuk thla beuh beuh la. Kan thianpa Vitan a nuam chinah khan a rawn pick up ang che kan tia. Aw ni e a tia. Chuanin Vita kha han kal a, a hmu lo a ni. Chuan kan han inbe kual leh a, rickshaw a hmel hriat te a hmu a ni. Chuan a chhak lamah khitah waiting shed ah ka awm tawh a lo han ti leh a, khatiang khan khami tlai kha kan han hmang zo a ni a, a buaithlak ang reng khawp mai a, marawh chu phatsantu. Juda Number 2 ah phatsantu number 2 ah puang che a kei hi number 1 ah mi puang a tin zan inah amah zawk kha khatia a lo kual a lo kual avang khan nangin i han puang ve leh bawk ni khan kan hre bawk a phatsantu number 1 Nihna pa engan a bel a ni zanin hian tih kha ni sela amah hi a lo inpawm ve em kan hre lo a khalaiah kha chuan tichuan min rawn kawm ngam zawk a min kawm tuna a lo leng a a rawn ti leh ta. Ni e, khalai kha kan sawi leh lawk nga hei motor chhe te te ka nei a nidang chuan hei nizan te pawn Falkland peng atangin an inthleng te an nupain ka va dah a tikhan ka va drop a an inthleng te chuan khatiang tur khan min beisei a nih ka ring a khami ni khan ka sawi ang khan kawng a chhiat em avang khan chawlh hmunah ka motor ka dah a ka thianpa bike chung sang er ur maiah khan ka chuang a thuneihna hi ka nei lo hrim hrim a ni chuan min rawn phone pawh khan a va buaithlak em ka ti a. Tih ngaihna ka hre si lo a, ka thianpa min phurtu ber kha engtin nge kan ti ang ka ti a, a hmun thleng phawt ila hei ni tla tep chia kan thil tih tur min ko chhan kan hna ber hi kan cover hman loh chuan a ti a, chuan a kan han tlan thla ta kha. Phatsantu Juda Iskariota kha lo ni ta reng mai a, mahse mahse ka tuang ka ti chak an han kawm lui a, pawh ni sela a hlimawm vek kha chu tha vek a nuam vek eng dinhmun a pawn ding ila khutah pawh awm ila ka pawi ti lo kei chu maw marawh chu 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 ka dinhmun insawi pialna leh insawi thiamna lam ni lovin kan thil tawn a ni a. Eng pawh ni sela, eng nge ni a khalah khan han sawi teh i ngaihdan kha thu lai khan la teh. Keimi tan lam ni loin, Pu Pawlte tan lam ni loin, khawi kha nge i hmuh dan kha han judge teh. A judge ngaihna vak ka hre lo, thum vawr te ni ngawt lo chuan maw a mark za za hi lo awm ta se, 50 ve ve ka hmuh tir cheu a ni. Keimah zat si na lampang atang chuan maw? A fat lawm awm ve, Tichuanin 50 ve ven insem. Tichuan thu leh hla hi kal tir zel dawn la, amah phurtu Pu Samsona hi zawh a chak awm leh ta a ni. Enga ti nge? Juda Iskariot a lian ber tur zawk a ni tiraw? Keimahnia chuan Juda Iskariot a ber tur a ni. Aw, Pu Samsona maw? Aw. Aw. Pu Samsona khanin Pu Samsona kha i hrilh tiraw in che a rawn phone che khan. Hrilh e. Aw, a chhan dan ang ang kha in awm a ngaih dan. Chho mai la, chho mai la pathum pakhat phur pawn nang pawh i buai a nia. Engtinge pathum chu ka inphur ang a tia kha kan dinhmun a nia. A buai thlak em em vel vek a. Chhuk phawt ila kan thil ti tur kan ti ang a. Ani han hruai chu kan hruaituten motor an keng a, ro an rel tur a ngai zawk ang a ti a, a fing a a fing ka tia kan chhuk thlat a, kan cover ta ni tlak hmain engemaw chen kha kan han cover a, zahpui awm loin viewer te pawh an lo awm nual a ni, min ko pawisa tam tak sengin min ko a, ka til kha nia enge ni ngaihdan han judge zel teh Pu Samson ang e. Pu Piang Pu Pu Pawlte nge Paenga nge khawi nge fall ber dik lo ber. A ngaw rawh nichin a miang deuh tho khan i in pathum khanin maw eng nge ni Eng sign nge ni ka sawi thiam lo. Ngawi teh Samson ZR Hmar hi a dik lo deuh ber lo maw? Kal hrethiam chiah lo. An khutah ka kal phawt ang a tih vang kha thil kha thleng a ni a. Nia, hmeichhe thu dawn deuh takin han sawi ta ila. Nia tikhan kirpui leh ta mai ta che se in pan ni ni maw? Pa eng tan lo ding la ka han phur ang e ti thei dinhmun ah chuan a ding a. Chuan chu lo pekin nangmah phur chung pawn in kir leh thei a ni. Mara chu han kir pawh ni la engtin nge pathum thum ka in phur thei ang nang pawn pakhat pawh in phur rei thei lo a nia. Phur thei dawn lo va maw? Khatah tak khan hmeichhe thu zel dinin Zel dinin sawi tawh mai ang aw. Entir nan Pu Samsona'n tlang thlak pui lo ta che sila, khalai a rawn phone na chinah cheu nang lo nghat ta phawt ta se han kir ta pawn a thei a, tin kir lo pawn in pahnih vek pawn han kir leh ta ula, ih a dinhmun te in han ngaihven anga in han hmuhpui anga chuta tang chuan kan thian tha te tu emaw kha in han phone ve leh thei ta a ni. A kawng hmang Awm dan a chu maw? Zel dinna atang a nih chu kha kha chu thil kal tawh a nia. Khala khan thawnthu eng a ni inchhan siak har deuh mai hriat ka nia. A buhhum leh sanghar leh ar kha luipui leh lam an dah a, chuan khawi nge va dah hmasak dun tur. Buhhum leh ar an va dah chuanin ar khan buhhum a chuk ang. Chuan ar leh sanghar an va dah chuanin Ar sanghar khan ar a seng a tiang deuh khan a ka lai kha kar ki tlat mai a a keimah nen khan han lam taila pawl te kha tunge a chuang zawk ang keimah kha ramhnuai emaw ka lo awm leh ngai anga Chuanin khalai ramhnuai khan min tlansan sela, Pu Pawl te khan hruai sela, keimah kha ramhnuaiah khan ka lo vak vai leh reng thei bawk a. Khatiang khan thil kha kar kip tuap a, tlan thla phawt ila khu kem chan ve lek a nia, thleng thla ila kan tih tur keinin kan ti ang a, kan hotuten motor an keng a, an ngaihtuah mai ang a tih kha a finthlak ber in ka hria. Samson Zenar hmar ngaihtuahna kha A fin thlak riau a hriatna ka nei a, enge ngaihdan i neih te ka sawi let. A ngaihdan ka nei viau ta lo, i ngaihdan kha ka tawmpui e. Le, zain tan chuan tikhan kan duh tawk a ni. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pungawm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Bristol Sofa Chanmari Ramhlun Road opposite Account and Treasury Office ah hian sofa set, semi sofa leh a dang design hrang hrang te a tlawm tawh nak laiin discount pek mek a ni a, chu bakah best pet. Bedsheet leh rizai full set Jaipur, Rajasthan lam ami cotton tha tak 150 discount in pek mek a ni bawk e.